HMEITHAI FAPA HMINGTEA Tlanhlua ziak tu JR Kingbol phim khur takin HMINGTEA le rin moi te chu an chuak ta khua chu hel kualing eng tin tinamo malak dan tur chu an hriat thei mai anin ringani kho chung lu thut ngai po ni se khoilai nge lu le chuarem chang ang ti te chu an thli thlaya chutia phim khur takanom lai chuan an lampana local thom om tatlat mai rang takin an birua mi pani hiron kal hlokin pakhat chuan silai kenga ama sazo ka kalero chu kun deuh chalmai HMINGTEA chuan ngun takalo enin ngai dan thara nei ta an kaliam hnu chuan urin moi khang mi te ka hmu khan ngai dan thar ka nei tlat mai an tia arin moi chuan eng thil nge ni han soi ta che alo tia khang mi te ka lo chi kem pakhat zo kha lusei ni tlat mai karin dan chuan an sal chhor lai ni karing an ti chuan lalfapa chuan khayo chu tiangin ka lo chi khau hleinem eng tin nge hriat thei zo ka an tia HMINGTEA chuan akal masa zok silai po keng lo khan atuk sama ziala an hnung zok silai kengero ka chuan hru ma ziala ni zui ruila eng tinamotak cher lak dana omin karing ruam man na chu atla chopin om ve mayang an ti chuan lalfapa chuan animo in soita ka chuan ka fia kuar mai tiro izui ngalang tin phim khur tak chuan an zui ta an mami te chu kal mopin kaltum na fel takan nei sa ti po chiang mai an ni lo hi chu ramkal midang hmu turanom lova atu kan ku na tura chuan anin buat sai ve poni mai thei reilo tia chuan lo bing chuan in zui thleng hlol maya lo lu tang chuan lo mong lam vaw panin kong chu akal tharai mai an vaw chu korte nia an tham chu an lo zat ve chung lam dewa omin in phe na turem chang awang hle mai HMINGTEA chuan urin moi alandana chuan kongkal tharai khu an tui choina ni karinga lusei pa zo khuan tui choi ngai po karing tilai hian lo omla kein lui mong lam khu kan panange lusei pa khu kan be fal thei ni hlau chuan an ruam han na kan hre thei dona ilama local ta zo kan ile nangin biak fali lo tum don nia tin lo mong lam pan chuan a kalta rei fe nga hnu chuan tui pathum kengin chu pa chu tui choi tur chuan aron kal thanak naka HMINGTEA chuan lo ngak rengin chu pa chuan a tui kena chuan tui chu a thal tamol mola damila du chuan chesu ti ria hriat chuan chung lai lusei tong mangan hreta mai chu a phuzok mai olo chuan alam chu rang taka hoin HMINGTEA silai ne na lo dinga hmu chuan mit khap lek lo hiana enta HMINGTEA chuan lusei ni tiro anti chuan chu pa chu lo bung ngatin HMINGTEA chuan bung zol khuwa kania kan hnung loka in khuwa te na ron man kan hrian te chan chuak tura lo kal kan ni min pui thengem anti chuan chu pa chuan pasal tha HMINGTEA iniem alo tia o nie eng tin nge min hriata tia lo chan chuan chu pa chuan ioma serom dana tangkhan karing thiam mai ni poitlang wal ho hian an soina salutuk chea keipo khongain min chan chuak ve ram te khai alo tia nangma nga saltang me khin tamem anti chuan chu pa chuan pathum chia kanom to midang chun that vekani lo tin ani le naktu gan ku natura hian khang mi tang te kha tlangwal rualin nun chanjirna nan mangdon ti thu kan lo hria eng tiang chien ngen ti thin an ti chuan chu pa chuan nia heng mi te hian lusei tlangwal an man te reng hi an rol thar te nun chanjirna nan man tir thina an ko chim lama son aram ngo zau thazet mai omin chu ram ngo top na chu kham sang le cheng chezet mai nia chu ngoa chuan an mi man te chu man rokeng lovin an chua
an tlangwal rual te chuan man rua nen tha tumin an zui thin an nin dam kho chua tumin an beidon ani ma se dam chuak tu man lom lo ram chin an in hriat hlei sia an nor tom zela kham mor to pa chuan an nang ching le nge thin ti chuan an ti hlum mai thina chu tun ma tanga an ti thin dan ani ome an lu lain kho chunga anon hona ti chuan aralun lam zui thin an ti chuan mingte chuin humru tralin in tu mangot chuan in vache don lo ru em han ti sak pa chuan ani le chulai an chuan a mun chueng tin nge kan hriat theiang alo tia chu pa chuan an khuai hel kual ula chimlama son kong pui lian tak a omanga chu chuin zonga lo fing thum vel zet in kal nuwa dinglama ban lian tak pahni an lo phunang chu an tha turte an chua tan na munani kei hi engtin nge min chan chua ve dona an ti le he ho chuan mingte chuan ipu te hna lu sei nam kania hetianga dam chung sal ni reng ai chuan ka chi pui te jinga dam chuak tura bei ve hi min phal sakro ti ni dilanga an phal mang i thian te polo hrilang che ti chuan keinin chan chua cheu kan tum don ani a ti lai chuan lowa tangin a pu chuan a ron au ta lua maya ani chu man mo ta ka kal hlokin mingte po om nalama chuan a kal ve le a rin moi bulan thlen chuan mingte engei an inin betheyem alo tia o kawan nei hlawa kanin betheye tiro ilet watang nakina ka shilfia don chenia tin an ria mun lampan chuan an kirtanal nala bu kan thlen chuan pasal tha dara le kap hrimate chu an lo la thleng lova ma se an ni pahni po reilo te a chuan ron thlengin arin moe chuan e khai in vakal nalam chu engein an lo tin pasal tha dara chuan kan kal thui viau na ma se engma mason na kan nei lem lo kan van nei siamin vashit kan tong fu hlawa zanria me ture ro chu kan ron hone nang ni lam zok engein an ti chuan lalfapa chuan hei mingte hian an soite se keipo kala chiang bik lo ani alo ti maya mingte chuan nia keini lam chu kan van nei kan ti don nge mi pahni ram chu kan tong hlau maya pakhat zok chu luse ni nge atui choi tur be falin an ruam man na zong kan hriat thei phani an kho chim lama son aram ngo thadeu mai oma ta chuan an mi man te chu ral thuam tel lovin an chua thina chu tiangan chua chu tlangwal ten nun chanjirnan ral thuam nen an zuya milula theini tumin an bei thina ni naktu ka po chu tiang chuan an ti don ani ome an mi man lu sei tlangwal ho hi chu tianga tan chuan an mang thina ni an ti chuan chu thu chuan a thong hle hlom mai pasal tha dara chuan kan mel ho mai chu an vate nom te rengem ral thuam nei lo te chunga chu tiang chuan mo che tan tho thina mi van run kherem eng tiangin nge ma kan la kang an ti ngal bora mingte thu le hla chu an ngai chang ani mingte chuan an chet lan na tur lai kan zot chianga ka hre thei mai tura chuan ka in ngaya tian kal wangila an soinaram ngoa chuan nu malang lutuk lovin kan lo valu tanga rem changa tran mun kan lo khuar don ani kan thian ten ron chua an ron zui vele a zui tu te chu kan lo beanga ti chuan kan tlan chuak thei mai long mo an ti chuan pasal tha kap hima chuan ram chin hria kanom don mi lawania chu chuan min ti buai thengem alo tia mingte chuan voin lama ka biak pa kha chuan mi pathuman tha bang anom thu soya chung churan som se an ruala tlan chua chuan tum ve dona an ni chuan ram chin an thredawin karing tin chulai ngo kan chua san thei ni chuan hei pudara oma ani hian thui ta kan buaina chu asukiang thei mayang
an ti chuan an ngoi thap mai mingte ruam man na chu thaberin an ria azan ria turten boi pui sokin ma taka chon bara thingdim kho chim lampan chuan an chuak le ta ni mingte chuan ma hruai zarin abiak pai na hril na lai chu nitla rualin an thlenga ngo chunga chuan lu zelin a theianga thui chu kalan tumani ma se ngo chu lo dur thavio maya nietlak nuwa phei chuan a thim rui mai kalpo har savio mai sia mingte chuan ti teu mei cheri sia mai ngu miron mu point trau mei cher chia mo min ti mayang lau thon em an nei po ka ring love an tia thim thama hreom taka kal ai chuan an lo du tlang vek maya mei cher chi chuan an in zui ta dia an thei to ka thuian kal chuan zan polo reifu to mai ngo chunga chuan luite hi lo luangin tuiluang bula chuan boruak po vot rai maya pasal tha dara chuan kan kal thui khat viau long mo helai rem changa hian riam hun kan sia mai don em ni kan mut hlek lo chuan naktu lama hian kan che ta buai palange an tia kap shima chuan ani khop mai kan ha lu tuk chuan duangin kan che thei lawang mut chol kha poimi lawania lo ti ve in mut na turem chang chuan an zonga bung thing lian tak bel chuan an mutani zingkho lo var chuan leilung lan tira tho chuakin anin buat saya ram hnuai chuan vak darin tan hun turan zonga khoi hmuna po kal dar se chulaian ria khom na chu in mu khom le na tan an ruata ma se engama thu hla an ma ni len ma ni po in ral pala oldona wangin in hlat lutuk lo ni se an tilea an lo ngak tangot mai ni chuti anga arei fen ha nu chuan an lam panaron ri phei bor thom chuan hretha mingte chuan phim khur takalo en karin apia loka chuan lusei tlangwal te chu anron tlana tu nei ni ti hriat takhian nunglam chuan hoi zok thina mingte chuan lo chiarin mi som pathum ve lai hi an nia an saltang ten ron tel ve ni ti po chiang mai aron hnai zelin buang pui pasal tharin zuala po aron lang vea pasal tha huai sen ani zialan na chuti anga aralin an lai po chuan man ruwa nei lo ma se nungaron dol shama mingte chuan lo kovin helama lo kalro a lo tia poi hovin boy ta nan nei mingte na bia khan engkim a lo soi to wangin an ni po chuan phur takin an ron pana mingte te melan mu china phei chuan an thla muang hle mai an ni chuan lo thamuan molin lau reng su an tu mangot chuan an khosa don lo an lo tia anan om khom chu mi som ni don lai an ni boka pasal than om nok bok nen thing dim lam chuan tu mangot chuan an khosa don lo tia chiang mai hemini hi an kut ni nia zingkara tlangwal rol ho chuan an mi man te chu chua te in an tlangwal ten nun chanjir nan an manga tlailama chuan milu nen ron let lein ro pui takin milu chuan lam zui thina ni helai lui te luan na hi ram ngolai li lai tak ni in apialam phei hi chu a cheng chaviau to maya thingdim ho po hian an chua tanga luiten thlenom vel chu an ngak te a ti chuan zoi mua ngin an ta thina thingdim lama tang lo hi chuan kal chuana wanga mundang hi chu kham cheng chetak takani wangin chutian kal tlang mai hlei thei po ni lawani chu chuan hriata wangin helai ngo hi hetiang hian an hmangtang kai thina an tlan kuala kholama bok chuan an let le mai thina an ni chuan ron zuin an mi ten chi ai thei nan an au ruaya khuwa tang chuan an hlaboka silai po hmang se kho chunga mi te tan chuan ngai thalo na tur om lem lo tin aron tu te point silain hmang ve don thowa mi som thum vel chuan ron zuin an ron hnai viau ti chuan
an bei se lo lutuk main silai puak ta truai mai thing dim tlangwal te chu thal holin mingte chuan khaile lusei tlangwal thian chan thi ngamwal kan ni nga ye tinan bo ta silai churan pu ve ma se ril ru chi ai chungaron ka pan ni wangin poyan khoilo mingte chu zuang zokin an nai berami chu asilain khak per saka alua chuan hem popin chu paluru chu ake sok mai a thian te poron thleng ve ngalin thingdim tlangwal te chu aron bei ve ngala chulai ngoa chuan lusei wal rual le thingdim wal te chu chemtum hang chuan anin bei tamia mia mai mingte ma chuan an ding reilo hle zel maya pasal tha dara po amazon chu riat khop mai tlem zok ma ni se an thin lunga huai sen na le pau khau na chu thingdim lam chuan an chel lawani tin heng huna hian an pasal tha le ral sha te an tel ngai lova rol thar ta nun chan zir na an tian niangin tlangwal phan chang chin chu tlema zong an tel ve chawa rol thar ho kil koi tu le zir tir tu tur deuh chau an kal tel thin chutianga an bei se lo lutuk thilan ton ta ka chuan an ham hai tlang hle mai rual u zok teram muin lusei tlangwal huai sen le in sual thiam chung chuang an pasal tha bual di mameu po that thei tu nian soi a oma sakei hamna ser ruak a om tia ha hi pan soi chuin beina chuna ron tel ve tlat mai sia chuan ati zam deuh bokani a votuin e ka che ti zong nei zovin aron tu te chu an tlan chetran ta damatlan chia chu som pontlingom love an nilam po palilai chu lo tlu vein atira saltang mingte na biak pa kha athi pola chuan atang tlat maya mingte chuan poyatin alai nat kher mai zalen na duin inuniron tha pa ma se itum chui hlen talawani a poi ka ti khop mai pial rala chuan boy ni to lo ka bei se thamuang takin cholang che tina thla ta an thian te ruang chula khomin mun rem changa chuan lungin an chila mingte chuan pu teu engai ngai dan lui hi zo zelila kongkan bolo berin karinga tin kan nu po chui har berang helai lui hian ai lui lian zo ka finanga kan zo zel chuan tioli kan thlen mai karing an ti chuan midang po chuan di kan tia kongpa ngaya chuan le don se thingdim tlangwal tlan che ho khan midang punin aron le ngei dona buaina na sa zo kan to the wangin kir le chia chuan an ngai lo silai ang te chu la in thingdim tlangwal an tha te chu an chi virtelin an luvun an hi saka ti chuan an kalta wang mai ni chuti lai chuan thingdim khuwa po an buai nuai mai an bei se lo lutuk thil lo thleng chuan mi pui chu a thonga lusei ho chuan chu chen an zui chuan ring si lo rang takin pasal tha te chuan chuak khoma tlangwal te nen chuan anin bei na ngo chu panin thingdim tlangwal thleng ma sain an thian te ruang lo let phung mai le an luvun lo in hiik duai mai te an ral thua malo om lo vek mai ten muin an au ta chel chul maya midang poron thlen bel zelin an thinarim tlang tak zetani chuti lai chuan mingte te ro chu ding takakal nalin anron zuya anin nan chin ma chuan a thui theang ber kalmanan tuma luite chu zoin mingte thuang chuan luya zel chuan an kala chuti ngan ti chuan an nu ma chui zui turan mudon lova aron poni se engemo chen chu an khotlai pha don ani thingdim lamporon thlengkimin an soidan manga bungzol mi huai sen mingtea telveni tian riatin zui po an chak te chiam lova ma se an pasal tha hau ki pachuan khaile nauteu kan bei se lo lutuk thilin min nang ching ta kan khomi heizat an thia an luvun hi sakan ni boka ati tu te hi tu te po ni se kan ngai dam turani lo
kan ai nan tlem fe dona tin ramchin trezo kan nia zam reng su daminan chuak turani lo eng anga pasal tha poni se kan tam hne hrim chuan hlau turom lo kan pasal tha bual dima phuba kan lak theina rem chang poni e pasal tha teu huai sen takhanom ro an tia anau te chun fui phurin zui chun tumta an nu chu chuin anin beina chu alo pe vek vuk mai ma se luiten thlen chuan khomu choyang hlau mai nita angai nan hrelo viau maya an pasal tha hau ki pachuan hei an nu kan hlo tatlat maya heti ni chuan lui hin zoni mela tian in thenila lui hnar lama kal le lui mong lama kal in siamangu tinan in then ta hau ki pachuan lui mong lam chu panin lui chu lian lem lo boka thui fen zo ta ka chuan nu ma pon muta zau mai hau ki pachuan hei an nu ma lang tranania phim khur takhan zelang o tin phur zet chuan an chui zui ta chuti line mingte tero chu kongzon chop ngai an nilova lui luang zui zel an ni wangin an kal thei fu mai chon hu hera chuan an lui zo chu top don ti hria in tuin kho thari sung chun hreta an va thlen chuan lengkir chhor do sang zet mai lo omin han hel na tur la chu om mel mai si lo mingte chuan khaile han wak darila ramshrin thei ang kha zong ro tin an kal dar ta ramshri la chu lo wang shep mai le ngal ma se patling chu ti zat wak chuak ta chuan an duang chun mu ve maya shui chu pathum te in kopin an zoma kham chor do ma saber thleng pha chuan zomin rang takin an uai thla an thlen thlak chuan shui chu adang zom le in an uai thla le ta a chong ni nan thleng thla ti chuan thing dim ho poron thlengin aron kap ta thuai mai ma se anin hlat deuh to wangin aron ka fu bik lo aron chuk thavem ti chuan an ngai changa ma se ron chuk thavenom ta lo wang chuan him takin lengkir chuan chuk thei ta chutianga himdam takan chuak thei chuan lom tlang ani tlaya chuan munrem chang lai korteka maria buk sualin mingte chu eitur zongina chuaka phim khur taka mualdunga kallai chuan vashi truk hluk thoma ria ta chuan thu makin akha tokin thingtang chuan el tliak baka vasit pachal ngai thalo chuan fia tura ron nain lungtumin a ngonga chuan alo vom trok mai a phim khur dewa wangin silai chu mangam lawani vasit chara kun ading le chia chu ala sithian pa chu abula lo ding reng maya e khai ewa vom thiam em vemole alo ti chuan mingte chuan an mel kokin eo kan vain mukhat ve an ti ve ngota chu pa chuan hei hin mamo takin tin bu fai ip churon pea lau thong su tuna chuan an zui to lo chewa buang pui ramakon puyan tia khan in phim khurdon nia an ti chuan mingte chuan kalome i thu cha po kalo hrengreng don nia tin an in then ta bu ka valet le chuan bu fai le vashitan phora an lom box si le makan ti box si chu an lom le mak ti box si chu an hoi ho hlom mai lim tak chuan zan ria buat sain chomu malan ei lo na rei to boka an puar tlang kher mai zana chuan meilum ai nan ti laya an chau tlang boka rei lo tea muturin buka chuan an luta mingte chu ma taka thole in savazan riak tho main zing me tur chu awa ve lea an riana kor kam loka chuan pakhat chuwa muin akapa silai thoma chuan midang poron harin an ral khel hle mai chuti lai chuan mingte churon langta lau thong su zing me tur ka wazong loke katia wa nei thlang deuh main hei kan buk pia loka sona lo oma aron tia
trul ti chuan an phe zungin tuk thuan an pe chuan an bar ngala choi khama chuan kal chu le ngalin an chak tlang boka thim hlima chuan tiau lui chun pota lui chu dai kain an ram chin an thleng chu an thla muang huai mai ni ron zui tu nom takin tin phim khur takin aral veng ten in da mingte chuan trul ti chi lo ma se upa zok ten an ti wangin engma soidu lawani lungmoi khuan thlen thleng chuan engma buaina le harsat na tok lovin tluang takin an kala lim taka lungmoi an thleng thei chuan lom tlang tak zet mai pasal tha dara chuan bung zo lam chu kalo mi khualang cheu tina hau deuh tlat mai sia ta chuan an thleng ta buang puilam po an thlenin masa chuan thleng le thevin zana chuan lalin tlang awa ko tira lalina chuan kal khomin an kim ta mo ti chuan lal chuan an wakal na chanchin soi turina tia anin non kual nu chuan buang pui pasal tharin zuala chuan khoi nge upa berni mana keiman kan soi mai nge tin kim chang tak chuan an soya thu soi thlip nan mingte le athian te wanga ladaman ni ziale an chungan lom zia chu an soi mola angai thatu te chu an benga fa te atu ka chuan mingte te pathum le buang pui khuwa te chu buang pui lampan chuan an chuak le ta thingdim khuwa saltang pakhatan chan chua chu lungmoi khuwa chuan in beng belin lalkhum tira chuan a khongai hle maya salang po en lovin pa ngai tak chuan lo song bola khotlang huwa panhatlang te kovin a chen na in tur ten saksaka lungmoi khuwa chuan a in beng bel zui ta ni an khuwa kha thingdim ho khan an hal saka a chung ten tha sak vek boka wangin chulai in ben bel mai chu atana ti thei om chunani mingte te thian ho po buang pui pasal tharin zuala chuan ti tak zeta soma wangin an kual ho vele ta an kholam ai chuan an hnai deuh zawk hrim bok nen an ni point kual ho chu poin ti vak lawani chu ti anga ni thum zet an kal hnu chuan buang pui khuwa chun thlenga pasal tharin zuala chuan mundanga thlen phal lovin a ina chuan an pathumin an thlenga zana chuan lal ina kain an thil ton chu pasal tharin zuala chuan an soi chara van duenan to dan zong te thi mai turanin ngai to laya bung zol pasal tha ten an chan chua dan te chu chip chiar takin a soya an silai hon te chu lal hnena chuan hlanin lal le upa te chuan ngai noman ti kher mai lalpa chuan mingte nangma wang hian kan khuwa hi kan tlom chiang hle maya ma se chu aina sain he khotan hian naro pui tak min tho sak le siani in chunga hian kan lom tak meve khoi nge tlangau pa kapasal tha te chan chuak tu hi no pui kan hlan teang han ti hlua in anin non fe nu chuan buang pui lalpa choi moi na no pui chu an dom ta ni an silai man then khat chu nun chan ta chung te chu pakhat theu an pea an lom lutuk le lung che boxi chuan trap zoi mai mingte te pathum chunga chuan lom thun soi mol renga an niro chu pasal tha thang zawa hliam tur tlo turin an chuak ta thunga ananin mu chuan thang zawa chu lo ri hlut mai a hliam po rin ai tak chuan a lo tha mingte te bula chuan lom thu te lo soi ve luama atu ka hole ngal tuman ni wangin zolbu kai turin mingte te chun kal lea mingte ten lo thlengani tian hriatin buang puitanan thil ti that chu hrelovin tlangwal panga vel chu anin mukhoma ro lo rel lain tum nei ran chuan zolbuk chuan kai ve tani atu choi khama mingte te ho chu atu choi khaman ho tur chu thla tun nga khop mai abikin mingte chuan mudu hle hloma an chua malok chuan mi panga velin silai nen kho chung chuan chua sana ruam man na fel taka kal wangin
heng mi te hian engen ti don tu man an hrelo an tu mangan om thei ni ngat chuan engemaw tak zonga thlen hmel ani mingte te pawh an kholam pan chuan an chuak ta ala si thian paina hril kon pui hi buang pui ram chunga om niin kong dangin a ron fin na lai nia buang pui lama tanga kongkal hi ding lama kowa oma ngopui chang chura rual zet tura upa niin a veilam chu kham oi bung vut mai ni tlak pal vai chuan thi theina nia chulai mun an thleng trep ti chuan mingte chuan thil hria chuan ei tatlat mai chulai kon chuan thlir wangin a thian te hna chuan ngoi lok teu ta hian I chawl lok teang tin an chawl ta asilai ken chu lalfapa hna chuan han pein lalfapa ta hian lo om lok la engamati tur kan nei tlat mai thom lo di mang che han tin pasal tha min zui lok mai don em ni an ti lea lalfapa chuan konga lo ngakin an ni pahnih chu an hma kong chhaka chuan thawm nei hau lovin an peng ta mingterin ang nge in kong atanga lang lo tur lungpui phena chuan mi pahnih hi an lo toma uluk taka an silai chuan kong lam lo tinin an fim khur hmel khop mai buang pui upamin fapa le thang neo te no pangber sial ka plum tu le a thian te chuan mingte te hi lambun an lo tumani chulai mun rem changa chuan lo ka hlum veka an silai lak sak chuan tuma thingluang zoan in beya an tlawma tang khan mingte laka hian an lunga oi thei ngang lo ani mingte chuan an hnung lama tangin kap hrima chuan ko hmua pasal tha ente milo chang ani khu an ti sara ram hrui fei tak chatin kap hrima chuan silai na lo venga mingte chuan ve hnai hriawin an nila chuan chu tiang chu ring lok hek lo kong lam chu fim khur tak chuan an bi ran maya an hnai viau ta ti chuan mingte chuan an hnung zanga lungte an vom kavin an ni chuan ron hoi rual thot mai an rin lo lutuk maya an mi chan te hmel an hmu ta ka chuan an mak ti chuan ham haya mingte chuan zoi sap hian in beng chen lo chuan kan ti na lo ang cheu thuin oi lo ani ro chuan kan dim don hau lo cheu ania min tha tuma min lo changin ni kha thoula lelam hoin ding ro in kut kha in hnung lama sui ula an ti chuan a thu choi lo ngam hek lo a soyang chuan an tia mingte chuan an phuar molin fim khur tak chuan kong laman hruai thale ta zona ten zotin an lo chan dan le mieng zat ngen ni chu an zota pasal tha kap hrima chuan pakhat an phuar na chun phelin tikhan solai kona sonwa vei ton sekla I thian te lo chuam ma chuan veiang che ka soyangai ti lo chuan I thian pai ka that don ania tin tlan chia chu tum du lo mai ro pasal tha mingte hian ka thel don hau lo che ni o tinan vau bala hre te ma se atilo ngam si lo pasal tha ka prima soyang chuan atita lalfapa chuan nui vur chung hian uka prim remi van hrem em ve a thian ten an hmu chuan angai nan hrelo khopang tina nui suk maya chutia an thian pakhat an mi chan na lama avei ton sek mai an hmu chuan midang lo la chang tu te chuan makan ti kher mai angai na hrelo zet chuan an thlira anan aula chuan hreom poin om si lo hetiang chuan an hlo ting don chuang lo ti anin hre chianga an thian te pathum churan chuakin an hoi hau mai chuti lai tak chuan mingte te chu anon lang ta phut maya an thian pakhat chu silai ron tin chungin lalfapa chuan aring leng long hian in silai te gen the thla lo chuan in thian pa hi thi ni mai aron tia an be se lo lutuk thila thlen ta ka chuan angai na hrelo zet thian an ding ngoi renga mingte chuan tivat ta cheu in thian pa nun na in hlut lovem ni an tia chuta zong an silai te chu da phakin
mingte chuan aram hrui feizet chuan an hnung khir ta an zinga palian ber chuan mingte hnena engtia min ti ngain tuma alo tia tian thinga kan khai don chewa in van neya he konga lokalan omani hlau chuan in chuak thei mayang lokalan om lo ani le in van duai deuh ti na ni maya alo ti ol sam maya chu pa chuan chuti turem ni tian rot na kan siam teang malle malin in beila ka chak zo ka ni chuan min chuula in chak zo ka ni chuan in rorel ang chukan pomange an tia he pa hi thingluang zon in beilai khan an ko then oma an chung te chiat to wanga azin bo lai nia an ko tlangwala chuan a chak pol tak poni mingte chuan uka phrim engtin nge ni don a chona chukan chang don nge kan khai ngal mai don an ti chuan pasal tha ka phrim a chuan nia belwal wala wal ve mai nena in sual boile kual vel kha kan ko tlai mai ni rin moi khai mai teu alo tia lalfa pa po chuan adik chiani kan kalna tura la thui sia ikalvat jok tengu tin an khai tan don tamaya buang pui tlangwal chuan ngoi teu karin angini lo top mai in va doi je vemole min be ngam lo ani rau chuan min khai kang lovin min that lo zok ro ka thian te ro hi chuan bung zol pasal tha te chu eng ti na mai ni lo zia hi an hredon ani kan thian pa hlawin an tlan chhe tin an soi zui don chewa an ti le shama mingte chuan khai iwan trong thei deuh vemole khoi nge I duang nge chuan in bei mayang miang tin asilai chu tunga a chempui chun phorin ka phrima chuan chu pa lam chun hoya tlangwal phim khurang che ti pa chuan an phuaran chuan phel sak molin chem chuan pea chuta zong mingte te chu ni sen sarum rut noya chuan chempui nen an in ve ta theu maya mingte chu a thinarim deuh boka zo felvat atumani chu pa chu a chempani nen chuan panin aron sat chi ti chuan a aina hian lo sat le ta chuti rual chuan a chem veilam chuan an sa zui le ngalin chu pa ban puam chu a kak hloi mai a kai za chuan an pet le chorin a thlep nok maya chuti anga ari na hlawa tal boilai chuan a nunglama tangin bok thlop khop chuan an tlo le arang taka tol le tin aron tho chu hun chu lo nga ka a bei pui pa po ban thi nuang chung chuan ron tho chuakin ma se chuti mai tlom chu ala tum bik lo amit menga chuan thin rim na hlir hi lang chuaka muang chang chuan ron pan phein a ral chem chuan vaile puata mingte chuan uluk takalo enin anin kar hlat zong chu lo chu lok diama a chem ron vai phei a sa pha lo to ka chuan lo tolin chemina pel fel chia ti chuan a hnai ngala a kut ding lam chuan a chem chuan vaile thutin in ve nan lek sanga a kut veilam chuan chu pa na ka chuan a chem phek zong in an hem thlor maile chu pa na tilutuk chu tre thot mai chuti na ka line mingte chuan a chem phong chuan a hnar ko na an chule chor mai zong chu pa hnara tang chuan thisen ron bozoi zoin nunglama chuan a let top maya alu hai chu a chemai theilo reivak lawa chuan in thing nar chu ron ding chuakin alu hai awang chuan ala ding on tlai mai mingte chuan pan phein akut veilam chuan vaile popa buang pui tlangwal chu lo in dang ve bok ma se mingte thin rim thapui chuan do lo dewani ani ban hliam le lu hai ding het thei to lo ani nen a om veilam chu ka khloi maya mingte na va hnai chil le lai chuan a ban lo pharin katlome pasal tha katlome kan ne lo cheni khongai takin min zuwa hramte khai a lo ti chul to maya mingte hi athian lasi pasal tha khan mihring nun na hlut turina changun boka a tul to pa lo chuan mi tha hi a hre tak zetani
ดูนี่เสทิ้งล่วงซ้อนินเบยหน้าปอคานเบยปุยเตค่ะอาทัดเทเจียงไม่ตินตูน่าเบยปุยป้าปอฮีดูจวนทัดเทนี่มาเสนุนน่าจูอาจัวสักตะโจกาเลียมาตัวน่ะสายน์เกน่ะบกแนนนุ่งคิรเวตลาวนี่มิงเตจวนอุกาพริมกันทุดลูกน้ำมาสาขาอิทลาเลเตงูบวงปุยขตานเฮียนกันนุนน่ะเฮียลทาปินกันเบยเวเมมาจุดที่ยังนี่ลายนินเฮตียังมินลำบุนามีฐานน่ะตุ้มเจ้าไม่หิกับไปได้เทลาก็ชูงาเงยข้านี่ไกลูเตงูกันเตลเวลาจงอินโดทูงดสวยเลโดนาที่เราขอเราเลเวกโดนินกษียตีจวนลัลฟาปาปอจวนเนี่ยเกี่ยปจู่กับเราไงตัวเมกาเฮตีกันเซจอลชัวเลนี่จวนเลยก็จงอินทุนเล่นเลงจู่กันคนหิตานเฮียนอินเมลมากนานิเทนี่จู่วางินเล็ดเละเงยจู่ทากตีเราติเวียปัสสาวะกาพริมาปอจวนเนี่ยกันเล็ดเละไม่ตัวละลมเราตีนมีดังจงจุนนุ่งขีรามาละมาสิลายอรตีรินมิงเตเบยปุยไปรอจูเลียมาตัวระวางินนุ่งขีรเหล่าจวนมาละมาอากุจุนผัวสกาติจวนขละมาชมเพยตานีเราสูลหอหุ่นเวลาจวนบวงปุยขัวลูตินขมีนุ่งขีรามาละมาสิลายอรจุงขัวรอนลูตันหูจวนมีปุยจวนมักตีนันจุยดูลไม่ลลินกดโจลันเทนจวนมิงเตจวนลลปาปอนารอนชวกเตติเจงชักโรลาจวนไงโนเบยนแรงอมโตเลวมีปุยลำปอนเรดุกมายลเลอุปาเตปอรังตะการอนชวกินทิลมูจวนบารักไข่ตลางันีปัสสาวะรินจัวละปอรอนเทงเวอินที่ลมเสียจวดเทียมงารัวไม่ลลจวนเฮ้ยเอ็งที่ลมเสียข้าเตียกับขดหลังวาลเตนุ่งขีดจุงนนขัลลูตากไม่กังไงดำเฮาระวังเจ้าเลาเตียมิงเตจวนเหลี่ยมป้าจูไก่จานโลเทปนกินเจมจวนงงานตีนาใครเล่ดำมิลดูจวนทุดิกตักสอยรอโดติสอยนี่ไว้จวนก็ละกระจังเฮียนตูไม่นั้นฉันโดนเฮาเหล่าเจเนียติบัลบาลาจุตาจงจูป้าจวนรวมมันน่ะจวดสอยไฟตะเลงจุงทวนเสียจวนมากันเตียนี่มาเสจูอายมีปุยเล่ลลมักตีจุงรวมมันน่ะเสียมตูดังนิลวินอุปมีนันิตลัดไม่จูนี่มิงเตจวนลลปากันอินการบวยนะคะนังนี่จวนอินเล่าเทงหินเล่าเล่ตีปอเชียงตีมาจวนอินเสียลปอกันไก่หัวเล่าขโมเลเอ็งวางลุงอ้อยเราตัดไงเนี่ยเฮลัยกันรอนเทนชันปอฮีอินคอมีเลสาเตตานักันเบยวางเนี่ยตีป้าจวนบวงปุยลลป้าจวนกัลมายลลทินริมเลจากบ็อกซีจะเซนอบไม่ขตานปอยรำเทงเบยตูเตจุงคอมีเตริลรูปุนมังหมูจวนทินาริมเคร์ไม่ข้างมีแต่ข้าเอ็งเตียตีเงินดูจุงข้านเองโปติวละกันสอยเสลวังตีนทินริมลัวตาวังจวนจุคูร์ดาร์มายลลฟาปารินมวยจวนลลปาที่ลมจีนเชเวกโตทว่าอีกว่าเลตุยโรเรลตูร์จุเกนี่เนลวินนังไม่นี่เกนี่ลวินโรลเวนตูรอมลเวลาวติออลซัมมายลลจวนอันนี้จวนก็อุปมินฮีอุปานีนาจังอินกับบาเน่แห่งมีแต่ปอฮีกับขัวจังเห็นกันหดชัวกาจานันเรียปอกระเร็มติลาวติงาลเมียมายอุปมินจวนจับเดวจัวจวงไงดำเหลาดีลินเชชัมเมวจวนบุงโซลำตีบวยโตเหลาจูไอเตียมจุดมายมิงเตเตจูบิดไม่จวนินโรนินลลฟาปารินมวยจวนลลปาอุปมินินขัดที่เมวะมีปุยมาไงดำมาดิลจะจวนติตักปอนี่กระริงตูนนัวเฮตียงทิลหิตแห่งโตเหลาเซลาเฮตียงหิตแห่งเลนี่จวนเฮตีไม่จวนกันตบโตเหลาตปัง
kan kut zala tlun omani point min dem lawang cheu an ti tlang ronga mingte po chuan Tlanhlua bung zolta na harsat nain siam le ni chuan khoya pom se ka zong chua kanga ka zuwa hau lovang kan nun na hian tuar don po ni se poiti na ka nei lo chu chuin lo hredon nia an ti chuan lal chuan dik lo taka in chunga che thon omani chuan eng tiang point an laka che ula kan soi boi don lo tun tum po hi nang ni lamin in ti wang chawin kaupa hi ka ngai damang amai ro chu karo rel nei ro chu min trom pui thei to don lawani tia anin rem ta ka chuan an trin dar ta khuat lai deuh to wangin mingte te po an thian pasal tharin zuala in lama chuan an thlenga rin zuala chuan e khai bung zol pasal tha te nge in ril ru zau hle mai ke ni la an nun kha ka zualo to pang mole in en ton tlak tak zetani antibal bala mingte chuan nia urin zual mi hring nun nai a hlua ma se ro puile chung chuan kan du lua ta hian ani turang hian kan hlut to lo thin ani lo tin rin zuala chuan an thlahual nan tin ar pui tuilai tal saka zanria chu puar takin an eita an bo ruak chu ti te nuai ani wang le atuk mai hole turan ni wangin zolbu lampo pan to lo chuan an thlenina chuan an riaka atu var triana chuakin kholam pan chuan an kalle tanal nala harsat na le buaina tok lovin tluang takin khuwa chuan thlengta mingte chuan thingdim khuwa tanga an hon silai chu anin pia dewa HMEITHAI fa ve tho lian zuala hnela chuan a pea lian zuala hi mingte kom ve deuh berniin kumlama chuan a aina u hreta ma se din mun in angan ni wangin kong tam taka chuan anin thurual phian mai lo lama hian a thei anga hna thokin an chung ko ei bel berpo ani veni ole tun tum thena tan chuan khati china khan kan du tok lenga angai nom thin khop mai